Fal kan la chhuak lawk ang e. Le zaninah ka pe family emaw ka pe group hruaitute chungah Pathian chungah a lawmthu ka sawi tak zet a. Tianga thusawina hun tha min lo siamsak phal hi ka lawm tak zet a ni tih kha ka sawi hmasa duh a. Tichuan zaninah ka pe group te leh thu ngaithla thin zawng zawng te Lalpan a tharin thlamuan cheuhin malsawm cheu rawh se. Amen. Le zanina kan thupui tur hi nitin nuna hmasawn ti nia. A tawi zawngin ka rawn dah deuh a, ka tum tak chu nitin kan nungchang hmasawnna kha ka rawn em ber a. Chu chu a thupui han sawi fiahna ka nei duh zawk a. Tichuan naktuk thial nawnna te in lo neih leh ka ring a, chung atanah chuan group ah khan tuna ka sermon note hi pdf file in ka rawn dah a, kha kha in lo chhiar anga khat atang khan in thial nawnna ah pawh awlsam zawkin in sawi ho theiin ka ring a, a tanpui cheu ka rin avangin ka rawn dah a ni. He Pathian thu thianghlim i ngaithla nghal ang u. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung 12 chang khat atanga chang hnih zo. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna vang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni si a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk rawh u. In rilru a thar a awmin lo danglam zawk rawh u. Thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Le helaiah hian Mizo Bible hi kan chhiar hian a thluk a pawimawh khawp mai a. A thluk kan tih dik loh hian a then chu a awmzia bo thei a, chu chuan sawi fiah lawk ka duh a. Tah hian a office a kan awm laiin devotion hi nitin thawh tan tanga kar khat thleng a chang leh zirtawp ni chauh te hi office staff ho nen khan kan hmang thin a. Chumi ah chuanin kan chawkidar pakhat hi Pathian thua tui deuh mai hi a awm a. Chu chuanin tuna Rome bung 12 chang khat chang hnih hi a duh em em mai a. Kar tin a nih loh pawn thla khat a liam hnua hun a chan apiang hian hei hi a chhiar thin a. Amaherawh chu a chhiar kha a chhiar sual reng mai a, mahse ka chhiar sual tih kha a hre vak lo, a hnuah kan hrilhfiah a. Chu chu nge kan tih chuan Pathian lawmtlak leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a cheu. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni hi a tia. A chhiar dan hria kha chu kan lo nui tet tet a, han nuih chi lah ni si lo mi patling ve meuh uluk takin an chhiar ve bawk sia. Heta kan sawi duh chu proper worship or reasonable service tih a ni ta a, in rawngbawlna awm reng ni lovin in rawngbawlna awm reng a ni tih a chhiar tur a ni a. Chuta rang chuan kan rawngbawlna kan thil tih zawng zawng hi Pathianin talent min pe tha emaw, thlarau thilpek kan dawng tha emaw, miten hmaah Lalpan min chawimawi a nih pawhin mahnia chapona a awm lohna turin aw hei hi ka rawngbawlna awm reng ah rawng ka bawl a ni, inchhuang tur ka awm chuang lo tia inngaitlawm taka rawng kan bawl zel theihna tur he Bible chang hian Pui nasa a chu chu ka rawn sawi fiah lawk a ni. Le zaninah kan rin danin enge ringtu hi kan nih tih hi kan ngaihtuah ngai em aw ka tia. Hei ring kan nungchang tih danglam atana pawimawh te tiin bul ka rawn tan dawn a. Chu chu nge pawimawhna tih chuan ringtu mi piang thar kan an nih chiah hian mi tam tak chu Thlarau chhandamna kan fiah. Amaherawh chu Pathian hi taksa, rilru, thlarau chhandamtu a nih hi. Kan theihnghilh lek lek thin. Thlarau lam chauh hi thanglian tur emaw kan ti fo thin a. Kan thlarau a than len rualin kan rilru, kan taksa nungchang pawh kha a thanglian tur a ni tih hi Pathian min duh dan a ni. Chuvan Lal Isuan keimah awm reng rawh u, keimah lovin thil in ti thei si lo, Keimahin awm reng chuan rah tam takin in chhuah thei ang a ti. Chumi vang chuanin Pathian ina ringtute nuna a beisei hi van kaina chang chang chauh hi a beisei lo va. He khawvela ani chu awm tawh lo va, ni 40 he khawvela a thawh leh hnu awm hnu khan vanah ani chu a lawn tawh. Pa ding lamah thuin ringtute tan nang leh kei atana sawipuitu, mediator, Lehlam zawng kan sawi chuan min sawipuitu lawyer hna, ukil hna min thawhsak a. Tichuanin a Thlarau Thianghlim Pentecost nia he khawvela ringtute hnena kan hnena chatuan a awm reng turin min pe ta a. Chu mi hnuah chuan a aiawha he khawvela chanchin tha hrila a aiawha nung turin min duh. Chuvang chuan i chhungah Thlarau Thianghlim a awm tawh a, Pathian in i ni tawh a. Tichuan, Lal Isua Krista khi a hran pahin khawvelin a lo kal leh hma chuan tum an hmu tawh dawn lo. Amaherawh chu Lalpana aiawha a dah che vangin nangmah kha Lal Isua aiawh i nei. Tuna i nungchang i chezia zawng zawng kha Lal Isua aiawh, ambassador, tiin Tirhkoh Paula'n thawnkhat Korinah min hrilh. Chuvang chuan ambassador kan tih chu ram khat leh ram khat palai tihna a ni ta a. Chuan nang kha i ngaihdanin te hle mah la, van Pathianin a ambassador atana a dah che a ni tih theihnghilh ngai suh. I chet chhiat leh Van Pathian a hming chhiang a, i chet that a, i nungchang atanga Krista nungchang a lan chhuah tam ho leh miten Krista kha nangmah atang hian hmu ang a. Wambrana kha lung inah hrehawm takin kum riat chhung Romania lung inah khan a tang a, kum 13. Tah chuanin mi tawrawt tak tak te hual thup mai a tum khat chu. Tichuanin ani pawh hlauthawng deuh a, min bei dawn nge ni engtin nge min tih dawn aw tia a ngawi ve reng a. Tah chuanin chung misual rual tualtha pawh pawisa lo ho lung intang chuan an rawn hual a, an an rawn din hual atangin ti hian an zawt ta thut mai a. Womran, Lal Isua hi i sawi i sawi a, tunah hian amah min hmuh tir rawh, min hmuh tir loh chuan i kan that dawn che, min hmuh tir thei erawh chuan engtin mah kan ti lo ang che, Lal Isua i sawi hi hmuh kan duh, an ti ta thut mai a. Ka ngaihtuah thin a, kei ni ila nang ni ila engtin nge i chhan tak ang? Pathian chu thlarau a nia tum an hmu thei bawk si lo. A Wombrana ngei leh nang leh kei pawn kan hmu ngai bawk si lo. Chutah chuanin Pathianin Wombrana hnenah finna a pe a. Engtin nge chhan ti chuan, Aw, ka sawi thin Lal Isua in hmu duh maw? Ani chu Pathian a nia, thlarau a nia, mihring mit chuan hmuh theih a ni lo. Amaherawh chu Lal Isua Krista chu Keimah ang hi nia, chu chu ka sawi thei tawk a ni, a ti. Chutah chuanin khang lunging tang misual ho kha an lawm ta lutuk a, Lalpan mal a sawm a. Wombaran, Lal Isua i sawi fo hi nangmah ang a nih chuan kan ring nghal e tiin lung inah misual rualin Isua Krista an pawm ta an ti. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. I nungchang, i chetzia, i hmel, Nangmah kha Lal Isua ai pawh i ni a. Tunah hmun hrang hrangah kan awm, hna hrang hrang kan thawk, kan thawhpui te, kan awmna te, kan thian ten tunah khan Lal Isua ang an ti ang che nge. Ani chuan Lal Isua hetiang ang hi a ni ti dawn ta la, Lal Isua chuan zial a zu ngem, Lal Isua'n kuhva a ei ngem, Lal Isua'n zu a in a ngem, Lal Isua khan night club ah te a kal a ngem, Lal Isua'n I ei ang kha a ei ve duh ang em? tih kha ngaihtuah ta ila. Chuvang chuan Lal Isua aia palai tura Lalpan he khawvelah min dam tir a, a chanchin tha puang darh turin nang leh kei hi palaiah min dah. Ringlo mite palai tir thei lo, ringlo mite Lalpan a hmang duh lo. Ringtute kan tlinna leh tlin lohna lam ni lovin mi piangthar tawh phawt te chu A chanchin tha puang darh tur leh a ropuina tilang tur atana he khawvela ama aiawha he khawvela. Chanchin tha puang darh tur leh Krista eng keimahni awm chu miten an hmuh theihna tura eng chhi chhi tura Lalpan min koh kan ni. Chuvang chuan kan awmna piangah Krista aia palai, Krista eng kan nihna kan theihnghilh tur a ni lo. Chuvang chuan kan nungchang pawimawh lutuk. Kan thlarau chu chhandam a ni e, mahse i nungchang kha i uluk loh chuan miten Pathian hi thlarau a nia tumah an hmu thei dawn lo. Nangmah kal tlangin an hmu thei. Daniela te thlarau bo an man tih thu i hmu lo ang. Marawh chu an nun leh an thil tiin Pathian nung an biak an ti lang a. Lal Nebuchadnezzar nemeuh pawn Daniela te Pathian hi a dik ber a ni tiin a ram chhungah be turin a puang hmiah mai ni. Nungchang thil tih theih zia. I tawngka i tawng aiin i nungchang au ring zawk tih thufing hi ringtuten kan theihnghilh ngai tur a ni lo. Chuvang chuan kan awmna ah Pathian thusawi rem kher lo mai thei. Kan awmna ah Pathian thusawi khap a ni mai thei. Mahse, chanchin tha Pathian thu i sawi theihna awlsam ber chu i nungchang, i chetzia, i tawngka, i mitmeng khan chanchin tha hriltu ropui tak i ni thei ni. Chuvang chuanin kan nungchang tih danglam hi a pawimawh takzet a ni. Tunah ringtu kan nih sawi chawp ngai reng te hi a zahthlak ti ve lo maw? Mi karah kan kal a, kei chu Kristian ka ni tih ngai. Mahse hmanlai Kristian te kha Kristian ka ni an ti ngai lo. Antioquia ah hian Kristian tih lam hmasak ber a nih khawvelah Bible ah pawh lo en la. Mahse Kristian kan ni an ti ngai lo. A an awmna, an va kalna te khan an en a, E heng mite chu Lal Isua tih dan anga titu, Lal Isua zuitute an nih hi tiin Kristian tiin Antioquia khan ko hmasa ber a ni. Tunah khan i bula awm ten Kristian ah an ngai cheng em? Lal Isua Krista zuitu ah an pawm thei cheng em? Tih hi kan inzawh fo tur niin ka hria. Ani chuan kan nungchang tihdam lang nana pawimawh chu nge ni ta ang? Pakhatna, i ngaihtuahna veng tha rawh. Chu chu i tawng ka chhuak tur a la ni dawn si a. Kha, kan tawng kan tawng kan tih hi ngaihtuah loin kan tawng ngai miah lo. A chang chuanin he inhauh nanah chuanin ah ngaihtuah loin i sawi pawp pawp thin a ti mahse ngaihtuah lo tak takin thil kan sawi lo. Chuva i thiannun thin ur taka rawn hau che nih chuan a hau tawh hnuah a inchhir anga a i thian hi ka thin ur lai ni ka lo sawi palh a tih chuan dawt lo hri rawh. A sawi palh a ni lo. A sawi tum tak a sawi vek tawh. Mahse, i hauh leh i huat a hlau avanga rawn inthiam chawp nan ka thinurna lai nia ka lo tawng palh a ti. Tawng palh awm thei lo, tawng luih vek a ni tak takah chuan. Chuvang chuan i ngaihtuahna kha ringtu kan nih chuan fimkhur rawh, i tawng chhuah tur kha i ngaihtuah a na atangin a rawn chhuak vek. Pahnihnaah chuan i tawng kha veng tha rawh. Thil tihah a la chang dawn si. Kan tawng kan kan ka kan thil tih kha a takin a lo chhuak fo thin. Ka beng ang che tih rualin kut a lo tel hman daih tawh kha. Chuvang chuanin kha kan thil tihah kha kan ven that kan fimkhur a ngai avang chu kan chin dawk laka a rawn ni dawn tlat a ni. Chu kan chin dawk laka chu kan fimkhur a ngai a, chu chu i nungchang a rawn ni dawn a ni. Chu i nungchang chu i fimkhur a ngai, chu chu i tawpna a ni dawn. Le helai number one atanga panga hi e, a panga ah hian vawi leh khatah kan nungchang hi a chhe nghal ngawt thei lo. Number one atang hian kan rawn intan a, number two ah kan lut a, number three ah, number four, number five kan thlen chiah hian kan nihna tak kan tawpna tur kha lo lang thin chauh. Chuvang chuan ringtute kan nih chuan Kan thlarau chauh Pathianin chhandam a tum lo va, taksa rilru thlarau chhandamtu a ni. Chuvangin i ngaihtuahna zawng zawng pawh Lalpa lamah thianghlim taka ngaihtuah turin i thunun a ngai. I tawngka pawh Pathian duhzawng, Pathian duhdana tawng turin i ka pawh i thunun a ngai. Lal Davida khan enge a sawi kha, Lalpa, ka ka ah te hian vengtu thut tir rawh a ti. Kan ka te vengtu Lalpa thut loh chuan maw? Mi tana pawi, mi thinurna tur, mi in awh hlum theihna khawp te nia kan chhak chhuah dawn ni. Chu chu ringtute tih tur a ni tawh ngai si lo va. Chuvang chuan kan nungchang kan tih danglam turin he point panga hi lo chhinchhiah tlat rawh. Hei hi i zawm phawt chuan i nun hi a danglam lo thei lo vang. Zan ka thusawi tur hi a harsa i ti mai thei, mahse practical a ni. Hetiang hi ringtu ina zawm kan tum lo a, practical a Pathian rinchhan a ke pen kan tum loh vaih chuan eng ang pawn ringtu intiin kum sawm pawh lo kal tawh mai la, kan nunah. Pathian ropuina chang ngai lovang. He nu chu ka piangthar ka piangthar a tia, biakinn ah tui viau a, ka awih tak tak lo tih hi kan la hlawh fo ang. Mahse hetianga kan fimkhur a, Pathian kan rinchhan a, Pathian tanpuina kan dil a, kan ngaihtuahna kan ven fimkhur a, kan tawngka kan ven fimkhur a, kan thiltih kan fimkhur a, kan chin dawk lak tur kha kan fimkhur a, kan nungchang tha lo tur kan fimkhur a, chu chu Krista nungchang mawi kha lo ni dawn hmuh a duh. Chu chu an i nuna rah hmuh a duh chu ni kha pakhatna. Mi tam tak ten an nun hlui tha lo te kha an chhawm zel a, an nun tha lo anmahni ngei pawhin a an nin thleng khan an la chhawm zel a nih chu. Engvang nge niang? Engvang nge kan tih chuanin kha kan nungchang kha thup bo a lo awl lutuk a ni tiin Comras hian a lo sawi a ni. Zaninah pawh hian Mi tam tak chu biakina kan thu a, kan inkhawm a, kan awm ang hi kan nungchang a ni tak tak lo. Kan nungchang tak tak chu tuma hmuh lova i awm dan chiah kha i nungchang tak tak chu a ni. Tuma hmuhpui loa i chet dan. Chuvang chuanin keini tlangmite hi, a bik takin Zofate hi a huho a Kristian tha kan ni duh khawp mai. Mal khalh dawl leh si lo ho. Chu chu kan nih loh ka beisei. A bik tak phei chuan tuna ram danga awm ho phei chu mal tlat in ni deuh vek a ni. Chawlhni ah vawi khat in va inkhawm thei leh van neih thlak tak a ni ang chu chu. Chuti a nih loh phei chuan in mal tlat kha tam zawk a. Chutah in mal tlat lai, in ngaihtuahna, in rilru, in chetzia, in tawngka zawng zawng kha ni in nungchang tak tak chu. Chutah chuan zaninah kan thusawi ang khan insiam that lai tur i nei ang. Zep suh lo inngaihtuah rawh. Note la la, lo chhinchhiah rawh aw, helai hi ka tlak chhamna a ni, helai hi ka chak lohna a ni maw tiin chakna i neih theihna tur i chak lohna pawh hre ngam rawh. Mi tam tak chu kan chak lohna kan hre ngam lo. Kan thu ngaihthlak duh zawng hi positive zawng hlir, a lawmawm zawng hlir, a tha zawng hlir, mite pawn min fak zel se tih kan duh. Mahse kha kha i nungchang tak tak a ni lo. I nungchang tak tak chu mite fak theih loh i nuna a ruk a, chak lohna i neih kha i nungchang tak tak a ni. Kha kha phawrh ngam rawh Pathian hmaah. Kha kha tih danglam a tul chuan sim a tul chuanin sim rawh, tlansan ngam rawh tih kha zaninah ka sawi duh an. Doctor Rob chuanin a hmasa berin chin dawk lak thil tha lo kan ti a. Chu kan chin dawk lak chuan keimahni min thunun ta a, chuvangin i chin dawk lak kha nakinah i bansan dawn nge, tuna i bansan dawn nge i la inhneh tir zel dawn. Mi tam tak chu tuna kan chin dawk lak tha lo a kan hriat keimahni ngei pawn a va tha lo e kan ti a kha bansan tum lovin kan thup a, Mite hmaah lan mawi kan tum a, chu chuanin kan nun chhungah ei chhia ei chhia a, a tawpah chuan bansan tum loin chu chu kan inhneh tir a, kan nungchang a lo ni. A tawpah chuan mualphona min thlen leh. Chu chu zaninah engtin nge kan hneh tak ang. Ngaihtuah tur tam tak awm a ni. Chuvang chuan Anonymous pakhat chuan eng nge a sawi tih chuan thil tha lo ti tih thin chu khum nuam ang a ni a, mahse chuta tanga thawh chu a harsa a ni. A dik hle lo maw? Thil tha lo kan tih tan dawn khan e rei tih a ngai lo. Kan ti nghal mai a ni. Mahse kan tia kha kan lo addict chinah chuan thil an kim a. Bansan leh tur ka khum nuam taka kan mu tawh kan tho peih lo ang chiah hian thaw lei har a nia. Chuvang chuan thil tha lo tih hi a awl a, bansan har avangin a tih a tih chhin loh kha tha ber. Tunah pawh hian ka sawi ngam, tuna drugs addict kan tih te thil tam tak ti ho hi ka addict ang ti sa in an ti reng reng lo. Mahse, thianten chhin ve rawh, ti chhin rawh an tia, an chhinna atangin a tawpah chuan tih kha lo ni ta. Khampatak awm laiin Zugawlvei mi pathum hian an nupuite ka hnenah rawn kalin an mang ang a, ah, kan pa te chanchin tha min hrilh sak rawh, crusade min neih sak rawh, home crusade. Kar khat chhung ka bazar vek ang a, chaw pawh ka chhum vek ang, pawn chhuak miah loh a hmunah kan ei vek ang, chutiang chuanin ka lo buaipui ang a ti. Aw. Ka ti a, mahse ka dam lo vangin ka ti hman ta lo, pawi ka ti khawp mai a. Chuta pakhatin a a thuruk min hrilh chu Pu Tluang ka hrilh ang che aw tia khami Home Crusade kan neih dawn a tawh avang khan min nel a, a chanchin kil kel khan min hrilh ta a. Chutah chuan enge sawi tih chu Pu Tluang maw zu ngawl hi ka vei ang tih hi ka lo ngaihtuah ngai lo. A tirah chuan thian tha te kan nei a, chung chuanin no hnih khat min khilai a, min in tan tir lai chuan, min inpui tan tir lai chuan min hmangaih awm tak hian min khilai zeuh zeuh a, chawlhni kar khatah vawi khat te, a lo rei a, chawlhni kar khatah vawi hnih. Tichuanin zu kha tui ka lo ti tan ta a, zu ka in a maw ka tih kha, zu in min han in let tak mai a, Tah chuanin ka sim thei tawh lo a, ka nghei thei tawh lo a, chutah chuan e min lo hmangaihtute maw ka tih kha ka hmelma te vek an lo ni tih ka hre chhuak chiah. Kawngka te ah ka khawhar lutuk, kawngka te kan hawng a, a hnuai lawk kha kal kawngpui a nia, kan in chu kawngkam a awm a, ka thiante ka hmu a, kan au dawn chiah hi min rawn hmu chiah hi an let leh a, an tlan khup zuai zuai mai a. Chuta tang chuanin, Aw, hetianga Zubawia ka tan tawh hnuah chuan hmangaihtu tak tak ka nei tawh lo a ni. Min hmangaihtute emaw ka tih kha min hmangaih ber mai mai ni tih ka hre chhuak a, na ka ti lutuk. Mahse, a pawi lo, Lalpan min la chhan chhuak ang tiin mittui tla kuang kuangin a testimony leh a chanchin kha min hrilh a ni. Le kan sawi duh tak chu thil tha lo hi khum nuam tak ang maiin a tirah chuanin nuam in a lang a, mahse kan han kal chhuah dawn meuh chuanin harsa ni tih hi kan theihnghilh loh hram ang a. Chuvang chuan thil tha lo hi chu chhin pawh chhin i tum lo ang u tih hi zanina thalaite kan inchah duh a ni. Chuvang chuanin Khawnkhat Timothea bungli chang sarih chang riat kan en chuan Paulan Timothea hnenah khan eng nge sawi tih chuan, Tin, Pathian ngaihsak turin insawi zawi rawh. Taksa insawi zawina hi sawt zawng a sawt bawk a, Pathian ngaihsakna erawh hi chu Herawh hi chuanin nunna tuna awmsa leh la awm tur pek tiamna a neih avangin kawng tinrengah a sawt a ni a ti. Pathian ngaihsak turin insawi zawi rawh. Ringtute kan pianthar la hma hma kan pianthar hlim ang reng hi kan phur reng thei lo. Thlakhat vela Lalpa i kohna piang ka kal ang tih kha e, kum khat kum nga rawn rei chuanin A kohna sawi loh inkhawm pawh kan peih tawh lo mai nia. Chutiang chuanin nun hi a tla hniam thei khawp a nia. Chuvang chuan a ni, Tirhkoh Paula'n Pathian ngaihsak turin insawi zawi rawh tiin Timothea tleirawl tlangval pastor hlim kha a hrilh a ni. Zanah pawh insawi zawi a va pawimawh tak em? Mi tam tak chuanin kan phur lai ang reng tur emaw kan tia, A Pathian thlarau thil a thawh loh chuan ka inkhawm thei lo. Tawngtai te pawh i a thawh loh chuan i tawngtai thei tak tak lo tih hi kan han chhuan lam kual vel a. Mahse e, tawngtai tui reng khan i tawngtai dawn lo reng reng. I nunah harsatna te, lungngaihna ten a rawn tlak buak ang cheng a, i tawngtai tui reng dawn lo. Mahse i tawngtai tui lo vanga tawngtai lo tur chu ni miah si lo. Chaw ei a tui lo a nih chuan Kan chaw ei tui loh lai tak hi chaw kan mamawh lai a ni fo thin taksa thilah pawh. Chuvangin Bible i chhiar chak loh lai te, tawngtai i chak loh lai te kha i thlarau ina Bible leh tawngtai a mamawh lai a ni fo thin. Chuvangin insawi zawi a ngai a nih chu. Insawi zawi tih reng chu vawi khata tih zawh theih lo, dam chhunga insawi zawi tur a ni. Exercise tiin chhinchhiah ila a fiah ang a. Exercise hi thlani ka lak a, taksa te build up thei ni lo. Dam chhung a kum tel tih hnuah chauh a ni. Chutiang chuan Pathian lama thlarau lam hmasawn tur pawh hian vawi hnih khat inkhawm emaw, crusade vawi hnih khat kala zawh theih mai ni lo. I dam chhung khan Pathian ngaihsak tura i insawi zawi a, Pathian lam i hawina tur kawnga nangmah pawh In sawi zawi, in thunun a ngai ta nih chu. Avang chu Daniela bung khat chang ruk kan en chuan Daniela khan Pathian malsawmna, Pathian thlarau thianghlim pawlna a dawng tak meuh mai. Lalbungnezara mang pawh a hrilhfiah thei. Amah erawh chu Daniela'n enge a sawi tih chuan Bible-in Daniela chanchin min hrilhnaah chuan Daniela chuan Lal chaw te nen chuan intih bawlhhlawh loh a tum tlat a, Lal chaw te leh uaiin te nen chuan intih bawlhhlawh loh a tum tlat a, a tum tlat a tih kha lo hrilh rawh, eh, lo chhinchhiah rawh. Mi tam tak chu Pathian Thlarau Thianghlim kan pawngpa uar lutuk avang hian Pathian Thlarau Thianghlimin a thawh loh che chuan i nghei thei lo ang tih te kan inzirtir duh lek lek thin a. Daniel-a kha Pathian Thlarau Thianghlimin Khang uaiin te lal chaw tha lo te ei lo tur khan hriattir tawh mahse a hranin a va dang tawh lo. Amah ngeiin ei loh tlat kha tum a, chu a tumna, a duhna chu Lalpan mal a sawm a, hlawhtling takin a nun hmang. A fiah lehna chu Hebrai bung 11 chang 22 ruk kan en chuan, Tin rinna in Mosia chuan a lo puitling khan Faro fanu a fapa vuah chu duh lovin, Reilote sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tih duhdah chu a thlang ta zawk a ti a ni. A vang chu hmuh theih loh a chu hmuh avang leh lawmman chu thlir avangin a thlang ta zawk a. Ha! Chuvang chuan engkim mai ti suh ti rawh tih hi Pathianin min rawn dang cut cut lem lo. A thu min hriattir ang a, Thlarau Thianghlimin chu chu thla kha chu a tha lo a ni tih min hriattir bak chu a hranin kan kut var a vuanin ti hian min hnuk lem dawn lo. Chuvang chuan i nangmahah Pathianin duhthlanna, free will, zalen a pe che. Setana lam i duh chuan i thlang thei laiin Pathian duh zawng pawh ti turin i thlang thei. Chu chu Mosia leh Daniela ten a takin an lo sawm a. Uaiin a intihbawl hlawh lo ten lo tum tlat a. Tichuan Pathian mite nena sual nawmna chen ai chuan Pathian mite nena awm te an lo thlang tlat a nih chu. Zaninah pawh hian a ka pe a, inkhawm tur te hian e inkhawm lo tura thlemna emaw remchan lohna tam tak i nei thei ang. Mahse inkhawm thlang tlat tu te kan rawn kalkhawm thin. Chu kan inthlauhna chu. Mahse mi thenkhat chuan a kei chu tunlai chu ka thlarau a thawk lo ti zawngin Anmahni thatchhiatna hliah khuh nanah khan Pathian Thlarau Thianghlim a thawk lo tih ten u maw mai mai a a ni lo. Pathian Thlarau Thianghlim chuan amah hnaih tur leh a duhzawng ti turin englai pawn a pui reng che. Mahse i duh thlanna ina i thlan lo phawt chuan engti kawng mahin Thlarau Thianghlim a pui thei lo che. Chuvang chuan Pathian chu tanpui vartu hnai reng a ni. A tih khan tanpui i dil te a ngai a, Pathian chuan a hre reng che lawm, mahse Pathian hi lehlamah chuan luhlul ve tlat. Lalpa min tanpui rawh tia amah au lo tu te hi a va pawng pa tanpui lut lut lem lo, Bible pawh kha en la, Israel fate indona khan en la, Lalpa an rawn leh Lalpan au apiangin Lalpan ropuina chang tir thin. Chung chu kan ringtu nun pawh hi ni ve a ni tih kha chhinchhiah ta ila. Chuvangin i nunah I nun hruai theitu tur lehkhabu tha te, Bible te, tawngtai te kha thlam chhiah suh. Mi tam tak chuanin kan nun hruai theitu tur kan tih ah khan zanin a ngaithlatu te zingah pawh kan nun a inchen lo theuh ang. Kan chak loh nen ang lo theuh ang. Chutah chuan i nun a chakna turin Lalpa lamna chakna i nei thein turin thlarau nuna thanlenna i nei thein turin i nungchang siam than a nia, i nungchang hmasawn theihna turin eng lehkhabu ngei mamawh tih kha nangman ngaihtuah rawh. Keiin chumi chu chhiar rawh ka ti thei lo che. Kei min chhiar tir dawn nih chuanin ka lehkhabu chhiar thin chu keimah ina rawngbawlna atana ka mamawh chi a awm a, pakhatna leadership, mission, ringtu nun lam hawi leh hemi chhandamna, hemi chili lehkhabu lo hi chu a dang hi chu a ka mamawh lo chu ni lo. Mahse ka hman nghal tur an nih hlawm avangin khang lehkhabu kha chu tunah hian a zatel ka kawl a ni. Chu kan sawi tum chu nangma nun siam that nan leh hmasawnna atan lehkhabu tha kha thlarau miten an ziah pawh ni thei a ni lo leh khawvel taka mi ropuite leh vision nei tena an ziah pawh ni thei. Eng pawh ni se, i thlarau nun leh i nun hmasawnna tur lehkhabu kha ngaihtuah thin ang che. Number one ah chuanin Bible chu ni takzet, pahnihna ah chuan tawngtai, pathumna ah chuan khang lehkhabu tangkai tur te kha i chhiar ve a ngai a ni. Chuti a nih loh chuan hmasawnna tak tak awm lovin I kal kual, i kal kual thei a ni tih te kha kan han sawi duh a. Chuvang chuanin ngaihtuahna ropui tak te, hmathlir ropui tak te kan neih dawn chuan kan nun mak danglam kha ti danglam tur chuan khang kha kan mamawh a ni tih kha zaninah ka sawi duh a ni. Mahni lawkah Zoom dangah khan thil tum neih pawimawh zia te, tichuanin khami kaihhnawih ang chi chi hrang hrang kha kan zir a. Tichuanin zaninah pawh. Khang chiah khan eng nge nangmah i mamawh tih kha lo ngaihtuah thin ang che. Tichuanin hei hi ka zawt duh che, eng nge tih chuan i nun, i nunah, i nunah khan eng nge I mamawh tak tak kha i ngaihtuah ngai em? A ni lo le, i nunah engte nge thil tha i tih thin? A ni lo le, i nun changkanna ro hmasawnna atan nun ropui tak i neih chhoh nan tunah khan enge i tuh mek? Sap tawng chuan invest a ni. Tunah khanin i nun a lo ropui nan leh a lo hmasawnna atan enge i invest? Mi tam tak chu engmah kan invest lem lo. Chuvang chuanin engmah pawh kan ni lem lo ti hian kan awm ve mawh mawh mai kha a ni. Tunah foreign awm theuh theuh kha thil tha a invest ho chu nakinah kum sawm in an awm tlang theuh theuh nga in an hawng chiah a lo nih pawhin e thiani nang chu khatiang kha i ni bik a ni maw? Kan la inti sep sep mai ang, in inang vek dawn lo. Chumi vang chuan zaninah kan nun hmasawnna atanah te He kan hringnun hmasawnna atan te thil tam tak mamawh kan nei. Chung chu zaninah kan han sawi tum ni ta sela. Heta Tita hnenah Tirhkoh Paula lehkha ziaknaah chuan mi zawng zawng hnena chhandamna rawn thlenin Pathian khawngaihna a lo lang ta si a. Beiseina lawmawm, kan Pathian ropui tak chhandamtu Isua Krista ropuina inlarna chu nghakin, Pathian ngaihsak lohna leh khawvel chakna te bansanin tunlai khawvelah hian insum leh fel tak leh Pathian ngaihsakin kan awm tur a ni tih min zirtir a, tiin Paula'n Tita rawngbawltu naupang tak hnenah Timothea ang deuh khan a chah chu ni. Helaia kan hriat chian atan ka duh chu tunlai khawvelah hian insum leh fel tak leh Pathian ngaihsaka awm turin min zirtir a ti. Zana thalaite a bik takin Pathian ngaihsak tur leh he khawvel dan anga awm lova Pathian ngaihsaka Pathian duhzawng enge tia zawng turin Pathianin min duh ni chu. Tunlai dan alawm, kan awmna zirin ringtute hi kan nungchang ka inthlak thei khawp mai. In lama mi tha tak kha nu leh pa thununna hnuai tang kan an chhuak a, mahnia kan an che fal chiah a, khatah chiah khan ringtu puitling leh tling lo kha kan rawn inthlau ta zut mai ni. A then chuan Awm hran kha kan chhiat phah a, a then erawh chuan kan that phah thei bawk a ni. Chu te te chu keimahni mi malah kan nungchang theuh kha eng nge ka hre lo a, kha kha a awm thei. Chuvang chuan khawngaihna hi thil tha tih nena kal kawp reng a ni tih kan hriat a hun tawh hlein ka hria. Mi tam tak chu Pathian khawngaihna chauh kan la vawng a, mahse kan nitin nuna Pathian duhzawng tia thil tha tia kan nun chhuahpui tur lamah hi kan ngaihsak tawh lo a. Khawngaihna Pathian hmangaihna Pathian tih ah hian kan buai tawk em em mai a. Mahse Pathian hi tihbai awm, ama thu awih lo tute thunun thin Pathian a nih te kha kan chhinchhiah ve tho ngai a ni. Chuvangin Pathian hian hmai lehlam a neih rualin lehlam pawh A side B side a nei ve tho a ni tih hi zaninah thalai ten kan hriat atana ka sawi duh. Chuvangin khawngaihna hi a taka thil tih nen kal kawp reng a ni tih kha lo hre tawh la. Chuvang chuanin Pathian khawngaihna chuan amah zui tur leh a tana thianghlim taka nung turin thalaite hi duhna thil tih theihna min pe a ni. Chuvang chuan thalai kan nih avangin kan duh duh kan ti thei tihna a ni lo. Pathian chuan a tana thianghlim taka nung turin kan nun pawh a duh. Nuna hmasawn turin min duh tihna a ni. Tichuan anih chuan kan nungchang tihdanglam dan tur chu eng nge ni ta ang? Hei tak hi zawhna pawimawh tak a ni. Nungchang tihdanglam dana pawimawh chu kan hre tawh. Mahse engtin nge chu chu kan tihdanglam tak ang? Engtin nge tuna ka thil tih te ka sim thei tak ang? Engtin nge ka nungchang tha lo te ka bansan thei tak ang? Kha mi a technique chiah kha a pawimawh lai chu ni ta a ni. Chutah chuan pakhatah enge pawimawh ta tih chuanin ngaih pawimawh ber tur kan hriat chin a ngai ta tha lai ten. Kan ngaih pawimawh ber tur chu Pathian a ni. Zaina pawh ka sawi duh chu Pathian i nunah i dah pawimawh em tih hi ka zawt duh fo che. Mi tam tak chuan ngaihzawng neih doh tur kan ti lo. Ngaihzawng kan nei a, mahse Pathian ai kan ngaihzawng te hi an pawimawh fo. Inkhawm zan a nih pawhin Kan ngaihzawng ten ka rawn biang chen ti chen a, zan chu ka inkhawm lo mai ang, ka inbe khat si. Kha thuan lam kan siam leh ta. Chu ai chuan maw, thiana, zanin chu kan inkhawm zan tur a nia, a remchang lo, zan dang remchang rawn zawng rawh. Pathian biak hi chu ka thulh thei lo, tiin lo hnial teh. A ngaisang ngawt ang che. Mi tam tak chu kha kha Pathian kha hmaizah zo loin midang kha kan hmaizah ta zawk thin a, kha kha kan nun atana thil kan hriat chian tur tana ka sawi duh a. Chuvang chuanin nitin kan nunah Pathian ngaih pawimawh ber dan kha kan zir pawimawh ta a. Sakhi luite tui chak a thaw huam huam angin, Aw Pathian, ka nun na hi nangmah chakin thaw huam huam a ni tiin Psalm number 42 chang khat chang hniah Lal Davida kha lo au chhuak a ni. Ani chuan kha kha han zir chiang teng aw. Lal Davida khan kha a thusawi awmzia kha enge ni ta ang? Thlarau lama tui halna thung tak ka sawina a ni ta a. Chu chu engtin nge a rawn sawi chhuah tih chuan pakhatna sakhi luite tui chak angin a rawn tehkhin ta. Pahnihnaah chuanin ramsa te leh mihring te pawhina tui lova kan nung thei loh zia hriain chutiang chiah chuan Pathian tel lo chuan a nung thei lo a ni tih kha a rawn sawi chiang ta. Zaninah thalai duh tak Pathian tel lo hian vawiin zangei lo nun tawh thin i ngaihtuah ngai em? Chutichuanin sakhi luite tui sih tui te pawh ti ila, a thingtlang awm tan chuan a fiah deuh ang a. A inchakna chu a inchakna chhan tak chu a tui hal tih reh nan satliah ni lovin a rim te tih reh nan te emaw a rawn umtu sahlauhawm laka a him theih nan te khan a pawimawh em em a ni. Hei hi pasal tha te leh sakhi chanchin zirmi ten an sawi dan chuan sakhi hian rama tlat lai hianin hetia a hah deuha tui hal hian a thlan a rawn chhuak a, chu a thlan rim chu hmun hrang hranga a ral te, sakei te, chinghnia te leh sakawlh te khan an lo hriatin e sakhi chutah awm tiin an rawn um a, reilo teah an rawn man thin a ni. A tan hlauhawm lutuk kha kha. Chuvang chuan khatianga tui hal a rawn chhuah tawh chuan a damna tur leh a himna tur ber chu tui zawn kha ni ta a ni. Chuvang chuan Sakhi chuan thil dang ngaihtuah thei tawh loin a himna leh a nunna tur atana tui sih tui emaw lui te tui kha a zawng char char a, a va hmu chiah a. A then sawi uar tan phei chuanin a lui a zir pawh a ni ang a, ah khami him a duh lutuk ah khan a tuiah khan a va inchiah rih mai a, chumi hnuah na puar khawpin tui hal reh khawpin a tui kha va in a, chutah chuan a thlan te lo reh chiah khan a rim chhuak tur kha awm tawh lo a, a rawn um tute pawh khan kawng an bo a, kha sa khi kha a him thin a ni an ti. Zai nang leh kei kan sawi duh tak chu Pathian tel lova kan nun hi chu e hlauhawm tak a nia, kan rim hi a chhia a nia. Mite tan hian kan rim a chhe vek. Mahse, in tur dik tak Pathian thunung, Pathian thu chhiar thin leh tawngtai Lalpa pawl thin te nunah chuan chu an rim chhuak tur chu Lalpa Thlarau Thianghlimin a lo dan beh sak thin a. Rim tha lo, nungchang mawi lo kan tih kha an chhungah a kawl thin mahse a chhuak ve zen zen lo tihna a nih chu. Sakhi ang deuh khan kan fiahin ka ring. Kha kan sawi tam chuanin hun a rei lutuk ang a. Tah chuanin kha a in kha chak sakhi a ni lo, chak lutuk a ni kha tui in kha. Chu mai ni loin tunah khan a mamawh nghal a ni, nakhin a mamawh pawh a ni lo. Tichuanin a duh satliah a ni lova, inngahna thu kawk a ni kha khan. Tui in kha duh satliah a ni lo, in kha tui kha a inngahna a ni. Tichuanin chu mai ni lovin zaninah zawhna kan inzawh duh chu enge ni ta ang tih chuanin Pathian chu hetiang tak hian i chak ve ngai em? I nun hian a mamawh ve ngai em? Harsatna i tawn chang te hian Pathian lak atanga tlan bo mai lovin Lalpa lam zawk ah i tlan lut thin ngai em? Zaninah Lal Davida chuan helaiah enge a rawn sawi tum tih chuan Psalm number 42 na min zirtir a tum chu Sakhi lui to tui chak mamawh anga Pathian chak leh mamawh tak tak chauh hian kan thlarau tuihalna leh nun hlimna tak tak chu min pe thei a ni tih hi he Bible chang tawi te kan han chhiar khan min zirtir a ni. Chuvang chuan zaninah thalai duh tak khawvelah. hlimna zawng duh suh. Minute nga hlimna, darkar khat hlimna chi va hmu mai thei. Amaherawh chu a reina chu thawhrimna leh lungngaihna in a rawn tlak buak nghal ang. Amaherawh chu Pathian lama lungngaihna leh Pathian lam chaka tuihalna erawh chuan kan nuna kan mamawh tak mai, kan thlarau tuihal rehna nen min lovin kan chhungrilah hlimna tak kha Lalpan min pe thei a ni tih hi hre chiang rawh. Chuan khawvela hlimna hi hlimna lem vek an ni tih hi zaninah ka hrilh chiang duh che. Chuvang chuanin Thufing bung 18 chang sawmah te kan en chuan Lalpa hming chu kulhpui nia mihring eh, mi, mi fel chu tlan lut a, a him thin a ti. Zaninah Lalpan harsatna kan tawh a, a awmawi min hriattir dan te leh harsatna kara lawmthu mittui nena sawi thin i hre thin a, nang pawn i tawng thin a. Mahse chu mi tam tak chu chutiang chu ni leh lovin harsatna kan an tawng hlek a, ka tawngtai ka tawngtai si tunlai Pathian ka biak tha tel he harsatna ka tawk tho tho, Pathian hi awm tak tak lo ni, min veng tak tak lo ni tia Pathian lam atanga tlanbo tukhum thah hawi mi tam tak thalai zing kan awm. Tunah pawh kan Mizo thalaite zingah pawi ka tih chu Pathian a awm lo tih hi kan awm nuk tawh a nia. Engvang nge? Mi fel chu Lalpa hming chu kulhpui nei mi fel chu tlan lut a him thin tih ah hian tlan lut lovin kan tlan chhuak tlat a lo. A letling zawngin kan tlan. Chuvang chuan i harsat lai ber pawn Pathian vuan rawh. Lalpan a vuan leh ang che. Chuvangin Bible hi vuan tlat rawh. Nakinah i harsat hunah Bible in a vuan let leng che. Lalpa chu au zel rawh, vuan tlat rawh. I harsat lai ber pawhin vuan rawh. A thlawn ngai dawn lo. Helaiah thufingna sawi angin mi fel chu tlan lut a him thin, i him ngei ngei dawn tih hi Bible in zaninah min zirtir dan a ni. Tichuan danglamna turin enge pawimawh ta? Step pahnihna chuan chu kan danglam tur chuan bawlhhlawh paih a ngai. Chumi awmzia chu nge tih chuanin tuna kan chhiar ang khan a Bible chang khi kan chhiar nawn tawh lovang a, i mihring hlui i tisa mi zia kha chawlh phal sak rawh. Chu chuanin tu nge i nih, eng ang mihring nge i nih kha a rawn lantir mai dawn a ni. Kei chu ah hei hi mihring hlui a nia, tisa thil a nia, kei chu ka sim thei lo, kei chu ka dah thei lo, kei chu ka thinrim te hi ka bansan thei lo te pawh hi mi tam tak chuan ti bawl bawl a, kha kha a lama kan tan vang a ni. Mahse Bible chuan dah tha turin min ti, paih turin min ti, kalsan turin min ti. Chu chu nun hmasawnna atan ka sawi a ni. Vawi leh khatah kan pianthar hian rul inlip angin a vaiin kan inlip bawk lem lo. Zawi zawiin kan thang a, kan inlip kan inlip a ni. Mahse mi tam tak chu kan inlip muang lutuk hret. Kan pianthar hma kha kan la ang leh zel chang hi kan la nei fo mai. Chuvan hmasawn turin Lalpan min duh. He khawvel dan angin awm su tih hi Saptawng Bible lehlin pakhat ka chhiar ka duh em em chu. Entir nana King James ah te NIV ah chuan do not conform with the world tih a hmang a. Mahse Saptawng lehlin awlsam zawk leh tha zawk ka chhiar pakhat ah chuan do not fashion with the world system te a tia. A ni lo le khawvel miten an tih ang kha ti ve su tiin fiah deuh ten a sawi na awm a ni. Chuvang chuan enge kan nuna kan paihthlak tur tih chu kan pian thar hma a keimahni ngei pawina kan duh lo kan mize tha lo a kha kan pian thar hnuah chhawm zel lo turin min duh a ni. Chu chu heti hian hmawk tiin buhfai huih angin kan paih thei lo ve. Keimahnia kan thih hma loh chu mihring hlui tisa leh mihring thar, thlarau thar, nun thar min pek hi a kal reng ang. Chu chu englai pawhin insual reng a ni. Chuvang tirhkoh pawl an tisa an awm chuan in thi ang, thlarau awm chuan in nung ang a ti mai a. Chuvang tisa awm tih chu tisa duhdana kal kha thihna, thlarau lam duhdana ke pen leh Pathian thu awi chu nunna tihna a ni mai a ni. Chu chu kan nitin nunah duhthlan tur kha awm tawh ta a ni. Chuvah chuan Balhla tan pawn ka rawn thlang a, Lalisua thian duhawm ka neih nu hian kawngka zim lam ka lo ka zawh a tul. Ka thil tih thin te tih a rem tawh lo. Thil tih thin tika thil tha lo kan tih kha sawi tumna ber a ni. Chuvan zaninah pawh he Rome in a min zirtir tum ber chu he khawvel thil tha lo duhdan ang Pathian duhdan ni si lova kan awmna zawng zawng kha kalsanin Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak famkim chu kan hriat theihna te in rilru tharin lo danglam zawk ro a ti. Lo danglam a tih hi sap tawngah renew tih leh transform. Form tih a hmang a ni. Chuvang chuanin he kan mihring hluia kha mihring thar Lal Isua Krista nun zawka kan thlak thleng a ngai tihna a ni, change a sawi a ni. Le, a a rei lutuk loh nan. Tichuan mawhphurhna kan lak a ngai, i thleng sil rawh tiin kan dah ta. Awmzia chu midang dem leh sawisel kha bansan la, kan tih dik loh a lo awm a nih chuan mawh i phur ngam ang. Thiani, keimah tih dik lo a ni, ka thiam lo a ni, min ngaidam rawh. Chu lova mahni inthiam midangte mawhpuh zel kha kan sim a ngai. Kha kha mihring hlui awm dan a nia. Mihring tharah chuan Lal Isua'n amah ngei mai pawh van ropuina kalsan a, inngaitlawm taka mihring te anga lo piang ang khan inngaihtlawmna nena nung turin Bible-in keini chu min zirtir ta. Chuvangin mahni thil tia mawhphurhna kan lak theih tawh chuan thil te thamah pawh kan rin tlak tawh ang a, thil te thama kan rin tlak a kan rinawm chuan Pathianin thil ropuiah min hlangkai dawn. Chu chu tuna foreign-a kan awmnaah pawh khan a apply tha hlein ka hria. Thil te thamah khan i i pi te lakah pawh rinawm rawh. I ta loah buai suh. I awh em em pawh lak remchang a chhar a chhar ang chi pawh ni sela ti re re suh. Kha kha chu i ta a ni lo. Hei tun America thlena thil pakhat an tih dan tha em em chu khawiah pawh damdawi inah pawh khawiah pawh miin thil thlauh sela kan va chhar lo. A nakinah a neitun a hriat leh a rawn chhar leh. A rawn chhar leh loh leh damdawiin a thawktuten an chhar anga a neitun pe leh mai a. Keinin a kan va chhar tlawm ngaihna kan va tia kha kan ta a ni lo. CCTV a awm vek. Khamiah khan va la palh ta ila aniin ka thil a ru tih se evidence kha CCTV ah ka lak lai lo lang dawn tawh bawk nen tih ngaihna awm tawh lo. Tin, mi puih kha a remchan lohna tam tak a awm a ni. Intih helam tawng mawi lo nule sele a chang chu intih fel tih ten kan sawi thin a. Kha kan sawi tum chu mahni thil tih dik lo leh tha lo nih chuan kan mawhphurhna kan la tur. Mahse mi thilah khan kan rinrawlh tur nei. Chu tak chu he ringtu nun chhoah pawh hian kan fimkhur ngaihna tur tam tak a awm ka ring. A bik takin foreign a awm te a. Entir nana sum leh pai inpi ten an lo dah anga khang kha an tlansan palh pawh a ni thei. Mahse kha kha va lak kher a, va intih fel a va pek ai mahin i duh leh i pi au anga hei i sum a ni em, i thil a ni em, hetah hian a awm a, hei ka hmu a ka rawn hrilh mai che nia. A la tu nia kha a fuh lem lo. Thlang an kam thei, chi hrang hrang a awm thei. Tin kha kha kan sawi zau mai mai nia. Le engpawh ni se kan sawi tum tak chu fel takin ti rawh, ziak chhuak thin rawh kan han ti duh leh che a. Avang chu thufing bung 20 changa chuan remruatna chu mihring thinlungah tui thuk tak ang a ni a. Nimahsela hriatthiamna nei chuan a phawrh chhuak ang a lo ti ta a ni. Helai khan sawi tum tak chu nge tih chuanin a i notebook ah khan i ngaihtuahna te, i thil tum te, i harsatna te, tichuan i hmathlir te, tichuan i planning neih zawng zawng kha fel takin ziak rawh. Sim tur i neih pawh ziak chhuak rawh. Mi tam tak kan nuna kan nungchang hmasawn theih lohna chu sim tur kan neih a kha kan thup tlat a nih chu. Miin kha kha i fel loh lai kan ti pawn nang pawh i ni ve tho kan ti midang te kan va ha kan va haw daih ta a ni. Mahse nangmah leh nangmah in phawrh ngam rawh. Mahse midang hmaah testimony va puan vak vak ka sawi lo. Nangmah in notebook ah te aw kumin atanah chuan ka nungchang tha lo lai panga ka nei nih chuan pahnih tal hi ka sim ang tiin i sim duh kha ziak chhuak rawh, tawngtai rawh. Chutianga i beih ngat ngat chuan maw thahnih thla thum beih hi i nungchangah khan a awm vak lo a nia. Mahse beihna chang kan hre lo va, mi pawn an ti ve tho va, a kei pawn ka ti ni mai lo te, inthiam chan chawpna ramah kan din tam lutuk avangin kan nun in hma sawn thei lo tih zaninah ka hrilh duh che. Chuvang fel fel takin ti rawh. Ziak chhuak rawh i harsatna te Pathian hnenah thlen rawh. Tichuanin tih tawh loh tur te tunah khan tan nghal rawh. Mi tam tak chu thil sim tur kan neih pawhin hmakar ah ka sim ang kan ti a, hmakar lo thleng a, hmakar kan ti leh a, hmakar lo thleng a, hmathla kan ti a tawpah chuan kum khat a liam ta. A tawpah chuan kan thil nghei tura kan ngaih pawh kha an nghei thei chuang lo. Ka tum ka tum thin a tia laiking puanpui ta ang vel kan ni. Chuvangin i thil tih tur kha nghakhaw tlai thin suh. I thil tih tur chu tan nghal rawh. Chu chuan nasa takin chak. Na peng chenga tichuan i hriat loh hlanin i lo zo der dawn a ni tih zaninah ka fuih duh che ni. Chuvang harsa i tih atang khan bul tan la, tichuan i harsa atangin harsa dawt harsa dawt a tawpah chuan a awl vek mai ang. Keini chu awl atang kan tan a, a awl pawh kan thei hmang lo chuan a har kha chu tih kan ngam tawh thin lo va, chuvang chuan a harsa atang khan tan rawh. Kha kei zawh fel chuan a dang kha chu i hnehsawh vek tawng tih kha zaninah kan infuih duh a. Tichuan sim na bansan nghal rawh. Awmzia chu Marka bung hnih cha 28 kan en chuanin tin amah vekin an hnenah Bible chang chu dah that riang. Thlarau nun a thang lian tur chuanin min daltu lang thei sual a awm a, lang thei lo sual kan nei theuh. Chu chu kan do reng a ngai. Mi tam tak chuan sual hi kan do duh lem lo, Pathian hi kan do tir tlat. A, hei chu Lalpan min la hneh sak mai ang. Lalpa, Lalpa kan ti a. A kan hneh loh leh Setana min hneh Setana hi min thlem nasa kan ti a. Tum khat phei chu Setana hian va hmu a, nguai bur mai kawng sirah hian lo thu an ti a. E Setan, i va nguai em em ve. Khai, nguai lo thei lo, engati nge? Tunlai thala ho hian phakar lutuk, anmahni duhzawng An duhna ring ringa thil an ti a, thil an ti sual pawhin Setanan min thlem vang, Setana vang min ti a, ka thlem loh pui pui thlengin min tih tir vek a, ka lungawi tawh bik lo lawm a ti a. Zainah chutiang zingah chuan kan tel loh ka beisei. Chuvang chuanin thlarau nunah lang thei sual awm a, lang thei lo sual, ngaihtuahna sual kan tih te, mi huatna sual kan tih pawh lang thei miah lo. Mahse lang thei sual chinah chuan kan an buan buanna te leh kan kut thaw kan tihna te pawh a taka lang thei a, zu leh sa kan tihna tam tak pawh awm thei ang chu. Chung zawng zawng chu Pathian i do tir thur ni lova, nangmah in i do anga Lalpan a tanpui ang che. Nangmah in a do i tum si loh chuan Lalpa chauh khan Do mahse nangman do i tum lo a, nghei i tum lo a, sim i tum chuan si loh chuan i ti leh dawn tihna a ni. Lalpa chuan i nghei, Lalpa chuan i danglam, Lalpa chuan i thinlung ngaihtuahna, i nungchang tih danglam kha Thlarau Thianghlim a pek hmang chin a duh reng alawm. Mahse nangmah khan i duh thin lo a, chu dak chu in kan harsatna a ni thin tih hi zainah kan fiah ka duh. Chuvang chuanin Thlarau nun thanglian tur chuanin lang thei sual leh lang thei lo sual kha kan do reng a ngai. Kawlan kan do te chu tisa leh thisen ni si lo, van hmuna thlarau sual awm khawm te ni zawk a ti. Kan do te chu ti. Tichuanin Jakob-a ziak lo chhiar rawh, Bunglia, Diabola chu do dal ula a tlansan ang cheu a ti. Keini chu Diabola lehzel pawh hi do dal tura Bible in min zirtir pawh Pathian do tir vek kan tum a, Pathian kan rinchhan dan kha a fuh chiah lo a ang em? Mahse thil dangah chuan rinna in kan pen tun tih kan sawi tho ve. Mahse rinna kan tih chu Pathian duhzawng tih tura huaisenna kha rinna a ni. Sual hneh tura kan thutlukna Lalpa hei hneh ka duh tawh, min tanpui rawh tia thutlukna i siam kha Lalpa chuan yes a ti zel ang. Mahse hranpai nangman thutlukna siam chuang si lovin ti pah zelin Lalpa hei hi chu min hnehsak ka nghak a nia ti ti ta la a awm viau ang em? Mi thatchhia, lazy theology a ni. Chuvang chuanin zaninah thalai duh tak ka hrilh duh te chu enge tih chuanin Chumi atang chuan miten Pathian chawimawi an rawn chawimawi dawn a, i nungchang a danglamna leh i nungchang i simna atang ten miten Pathian rawn chawimawi dawn a ni. Chuvan nangmah avangin Pathian chawimawiin a awm thei a, sawichhiat a awm thei tih theihnghilh suh. Chuvang chuanin tawp berna atanah chuan a chunga kan sawi tak atang khan tun atang hian ringtuten nangmah ngei Nitina i nungchang tih hmasawnna, i nungchang sim tur emaw danglam ngai awm a nih chuan Pathian ropuina atan kan ti danglam ngam rawh. Pathian ropuina atan tih hi ka rawn telhna chhan chu nangma hming that nan emaw mite fak duh nana i nungchang i siam a nih chuan kha kha chu tlo lo. Entir nana thil awlsam ngai lo lo ti ta i zial i zu thin ta a. I zial zu kha a kohhran upa ka ni sia, kohhran hruaitu ka ni sia mawi tawh lo. Bakah hei thiante min sawisel reng che tiin nu leh pa te hmai zain lo nghei ta la, Pathian ropui nan ni lovin. Tah chuanin i han nghei nga thla hnih khatah min Lehlamah i ngaithlang a, tumah in e khi zial a nghei a va lawmawm e, e mama zial i nghei ni maw, a va lawmawm ve i ti tha hle mai tia faktu kan neih loh chiah khan eh ka zial nghei pawh tuman an hre lo, ka thil tih ve pawh tuman hre chuang lo, chuvang chuan ka zu leh mai ang tia zu leh hi tam tak an awm. Mahse, Lalpa ropui nan nih chuan min an sawi maw sawi lo maw i buai tur a ni lo. Lalpan a hmu che, Lalpa lawm chuan a tawk tih ah khan ringtute kan innghat thin tur a ni. Chuvang chuanin mi hriat lova kan thil tih tha te kha Lalpan a hmu a ni tih hria in mi hriat kher kher ngai lo. Min an hriat loh pawn hlim takin i thil tha tih tur kha ti zel mai rawh. Pathian rem a tih leh thil tha ti ning suang u, a hun takah chuan kan la cheng dawn ti sia tih pawh kan la sawi ho vang. Chutah chuan khawvela mi ropui te engvangin lo ropui bik? Miten an fak nge fak lo, mite ngaihdan nge ni lo tih lam a ni lo. Lalpa a lawm em? He ka thil tih hi mi tan a tha em tih an ngaihtuah a, mite fak leh fak lo an buai lo, an thil tih kha an ti tawp mai a. A tawpah chuan Lalpan, Mi chawimawitu apiang ka chawimawi ang a, mi hmusittu chu ka en dawng a ni dawn si tih thawn Samuela pakhatna bung hnih chang hnih bina kha lo chhiar rawh. Chuvan zaninah hian e, mihring fak duhin thil ti ngai suh. Lalpa fak tur leh Lalpa hmuhah chauh thil tha ti la, Lalpa duh danin nung zel rawh. Chu chu Lalpa ropuina i nun a, miten a rawn hmu ang a, miten nangmah hmangin Lalpa an fak ang. Lal Isuan enge sawi? Khawvel eng in nei. Tichuan in thil tha tih te miin an hmu ang a, kan in pa vana mi an chawi mawi thei ang tih thu hi zaninah kan hma lam zelah pawh kan nun ni sela, thlarau chauh Lalpan min chhandam lo, rilru taksa he thil tha ti zel tur atana chhandam kan ni. Chuvangin Efesi bung hnih chang riat chang kua chang sawm kan en chuan rinna vang khawngaihna chhandam an ni. Chu pawh chu nangmah te hi thil ti lawk Pathian thil thlawn pek a ni. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin chu chu kan awmna tura Pathian ruat a ni tih thil tha tih hi Pathian ruat a ni tih hi zaninah ka sawi duh. Chuvangin thil tha tih veleh mi tam takin a i mihring lutuk kan intih sak thin a, thil tha tih mihring a ni lo. Thil tha tih tisa thil tih a ni lo. Tisa chuan thil tha ti thei ngai lo zawk. Chuvang chuan thil tha i ti a, min an sawisel che pawn lungngai suh. Thil tha i ti na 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 chuanin Lalpan chawimawi tho ang che tih kha zaninah kan thutawp nan ni sela. Kan nitin nunah, kan nitin nungchangah hma kan sawn theuh theihna turin Lalpana thu kan sawi te kan zah tan malsawm rawh se.